Allah ming sang som kwa pakwa ka ngai tua mangai na reng atel lo kurana Allah chuan enge du lo soifia na za chuang om tin Allah chuan sual na nei te mangai lo Allah chuan bo chetu mangai lo Allah chuan mangai lo ti za chuang om keipo mangai lo tanga min mangai em awangin afa pamal nei chun pek kani Brooklyn, New York apiang kania kahun kal to tlema zong hril cheu ka duani vanram khian tuk vernein handak taila kan unaw martar tam tak pathian tanarin om em anun lo chan ta te kan munge yang thupuan bung som pani chang som pakhata chuan ti hiana inziak nima sela beram nothi sena wangle an hriat tirna thuwa wangin ani chu an hneni thingam khopin an nun nan ngai ne boka tukina intana ka ti thei thap berle in ngai thlak thei thap ber chu he ka thon thu lalpan kanuna khoidang lamdan hiani achan chumin hriat thiam pui don ti ka hriani kum sang kha zakwa som ko pasari khan ka pa chuan Jerusalem a kan chunga pe marota Semitic Arab emo Middle Eastern namji ai mai thaya kan ni na chu kan taksa om kan thisen za ma thisen luang zirani hei wang helom khovel puma kum sang ni chuang mi pui no bo thei an ni ti chuan kum sang kha zakwa som li pariata Israel chu nam pakhat alo ni ta ni Semitic nam alo ni chan chuani mitam takin tribal nam tin senge yanga ani na ang chia chuan kan chung kwa unaw som pathum zinga pakwana kania tribal chu kan ni nge yani unit khat chung ko khat kan nia Middle Eastern Muslim chung ko ni na chu kan nei vek amaro chu ke ni taka kha chu American kan ni kahara sadna lian bera chu dik takin ka soilok thengem tu tema in lalpa lampan na kong sang in lati velowang itong trai ve ma se ibulvela mi ten an lompui ngai lo to chem har sadna lian tham tak ipal tlang ni in mi ten a chezong hlirin an soisak ve chem katan chuan khatiang khani unaw teu han ngai to ve ma teu inam puiten lal isuan ena han du lova ma se midang dai Muhammad ti ming puan ena an amen thlap le si kan nam anga seilen chu pathian ming kan soi chia eng thil po kan soi chia ma se zol nei te chu i soi cheve thiang lo kan chung te nge poin min pathian chu soi che ma se poi ti nan nei lem lo zol nei te soi chia ni ro chuan adana dang hle ang tun lai ni usatang lo hrevein omem hei hi thu dikani a thleng tlat khati hun lai khan eng tin nge kanun kaman ka hrilang cheu kanui na fa pakwa te min kalsan lai chuan kum ngami kania thlani nuwa khapa chuan mei chadang ron hruai ho in hei hi in nuani hi atita thlani aliam nuwa ka hriat ngai reng lo chu fakin chibai ka bu ka ngai tan ta chumi pia lama chuan hun nuam takani lem lo chu mei chia chuan a thei to pa chua ma se thatok lo ani keima bi ka kha chuan ka pa in Islamic revival a chung rila nei le chu tha ka tia thildanga ka boy ka ring ngai lo karin dan chuan thuziak te ka chiaranga Quran te mosque te kalin changwon te ka wonga Muslim thatak kaniang ka ti ngai te chu ka ti tana ka chiar tu te mosque lam te Jerusalem a dome of the rock kha in shechawanga voitam tak kha mosque khan ka tong trai to chin ma se engei ti chin I tong trai na te lo hulin eng tin ngai ti chin a hul mai ni lovin a kho har thlak changin eng tin ngai ti chin kum som pani som pathum som palimi ni in sa khwana hun khir taki toka isoi chuak theilo zo nai zo the heklo a chan chu kha zo na kha in sual na le in ngir ngau na chang chu wang chuan keima pai chu ka tuma ka khuma muin pathian ring lo mi ka niem ti ka ngai to chang tam a chan chu Islam hian min hnelo nge ni a heril boina hi ka in siam thudik chu ka hreduem he in do na tan hian ka in pem pathian ne na thil thleng thei ngai to vekin olal pa he thila hian ka in pe chiam ti ni zo to ngaim dik tak chuan ke kha chu chan that tak awangin kala in pe lova tribal Islamic nam dan zirtir kania kan nam kan chua san ni chuan thi kan phu ti te kan sa khoring lo chu tol that tu nen thum hanani ti te heng te hi zirtir kani enga tinge Islam sa khwa chuan ring lo tu aya swal lian om lo seminar karon nei chumaka soi khatam tak chuan in hre tonga za ngai na hi Islam sa khwa chuan aleng velo chuwang chuan zol nei te zona zo turin tu chungai ni engtin ngai ti ngam
ahar sani mi then khat chuan I thon thu hi ro pui tak zet hetiang I paltlanga engtin ngai om thin min zot fawa do tel mi alovin hriat thiam lo niin kain hria hriat thiam lo ini ve toim hriat thiam lo nia kain hriat chan chu lalpa in kanuna thil ti hi ro pui ema amoi lem lo iban pharala ron chugro tiang khani lo ka seilen na khatiang in an ti velo pulpita te ding in chanchin tha kar tin deuh tho ka puanga Jerusalem a kha chuan ka in hlan ngai lowang engtin ngai om ahar tak zet kamalin hringnun kha thimani nangni hovin in pon lama har sanna in to chuan in hriang he chung rela boina om si chuan adang lamani chumi pia lama chuan kha har sanna khani na boina nama boina le sa khwa boina ni zan khathil thua muslim tan christiana in le thayani lova ke kha chuan kumthum chuang ngot ka be kumthum chung in hlan han suang to teu biak in akal thin then khat chuan kar tin ka ti thina lom anti ni khat chunu pakhat doldang em mai samlian tak nei chu in lua tur zong in apartment rang akala ti chuan kapa sum don thiam tak le middle east mi chuan I poisa min pelai om thei ngal alo tia min lo ngai thlateu karil ruwa boy lak lo ni in kahar sat ni ten soi chua dan tu trong kam eng ma ka hrelo chuti hun chuan heng mi te hi lo langin second floor a chuan an oma nel om takin ka oma achan chu kan chunga fel em telaka sual hi har tiro mi te chuan khovel thlak danglam turin hei hi kan tiangai an ti thin ma se I thei si lo chuan nel om takin om mai turani he thil hian ani lalpa min hnai tir tu chu le khabu wang ani lova bible wang ani lova sermon wang ani lova eng thil dang ma ani lovin kan lalpa min hmangai na ro pui tak chuani tuemo I hmangai na I mu changa makti taka om thini tong toem ikua anni chuan antia ani lo point fakna tong kami chak chuaka engtine mo takin an om khatiang chia khan ani ka om ngati mo achan chu ka sa khwa thlak ka du ngai lova kati turte ti vek chung sia him lo riau na nei kha ka in be sei big lova in tong trai chang in chung rela ruak ria va in hrian na in nei to ngaiam chuti line ke le ka unau pa chuan ringlo tu te chu islam sa khwa hruailu chu chulin kan hria Islam kha karin wang poni lo eng thil po khati chin ka chak ngoi mi hlim tak tele ro pui tak te Islam anin letani chuan eng thile mo chu om reng aniang ti hriat du na kha ma se hi min tilung oi lo tu chuani achan chuan thil min hril te kha thil oi om lo lu tu kani lo vek point thu dikani in chung lama chuan ka chowa Aileen hena chuan Quran ka chiar saka ani chuan hazem I chiar zo to em soi ve du kani ingai thladwang em atia ke chuan te reng mai tin ka chang adang lamna chu ke chuan le khatlema mi chiarin zirtir tu kani angin ka hrila ani chuan thon thu min hrila lali soi na unau pa thi tur kai tho dan chu min hril athi na khuma tanga kai tho dan achan chu motorin a suta wangin mi pakhat Oral Roberts ti mingpu chuan akut ngatin lali so mingna tong traya ti chuan khami panau pang thi to nge kha akai tho le ani chu tuwe ma chuan rap thla ka ti an ril tram lai lali so na shaidan engtin nge ama na nei po hrelo ani chuan hazem lali suan karil tram lain min shai pora poisa ka nei lo nin ka choi tur te min choi saka kanat ni po in min ti dam le thin atia thon thu tam takane chuti lain hazem chuan imam ten an hril chau kha nei kanun ka te tak dan chu kum khat le chan ve kha chu boina in tran lai ania akum ni na kha chu pathian ne na in beina ni jacoban pathiana be ang khani be ve toem bible kan hu dan chuan jacoban pathiana be lai khan atum ru lu tu ka wangin pathian in tu nge ni tina zot hial ani kha tin ani chuan ka ming chu jacoba ni tina changa chuta chuan ani ming chu thla kani tak katan chuan kum khat le chan ve boina kha kum thum chung boina kha muslim ten jan khathil thu an mumang alal iswan hu te ni ngot lo chuan an in thlak mai theilo ka ti to kha kha mi chung changa po soi tur tam takane ka soi lo thei bokang kamumanga chuan kalam hu ve lova thudik nen ka in swal lalpa nen kan in be ka islam ni na chu ka in te fawa ti chuan min that thei tu nia langlam chuan min hip em mai ani du thlan na in siam kher angai lo aniang
katan chuan pon lam thlengin ka siam ngai kum khat le chan veral trap tia chuan eilin chuan min enin ikut ngat ro atia thudik chu ka zonga ka hret chuaka thudik hretur chuan ka rila tramani ti chu ka hria akut chu lek kangin hazem ka rolin tong trai ro atita tong trai na hote ani ka ngai to na zong chuan akuta ka kut ngatin inei zong chu ka mamoni ti achak ma se ka doi mani hoi sen na ka nei zo lo in hnuai lama chukin ka unau pa bula chuan ente sa khwana lam soipui ka tuma ma se min hne zok kati an hriat lo chu lali swa thon thu min hril khan engtia thui nge keima ngo nei don ti hiani kanun hetia ka hril cheu hian in thil ton ten hre chuak waranga kan lalpa ne na in hun kal to in hre chuak bokang helai hmuna thlatlem te mo hun rei lo te lo om to te hril cheu ka du chu in zuan lu thor phot lo chuan engma hian om zia nei lo pon lam le chung lamai thin lung zong i pek lo chuan om zia nei lo kanun then khata ka bedon em lain jacopan angelte pathiana do vel la kha ka hriat thiam pui tak zet a chan chu in nuna chapona oma mihring ini na thil om zong te ne na ni lom ni hriat chak nai ne ya khovel thil ni lovin pathian lam hriat chak na jok chu chutiai om lai chuan ilaka mi te an thin rim thina kar khat don ke ni anglo taka pulpit atanga an chedong kan ni zia ka ngai thlak no chuan pom thlap tura be sei kani enge mo nuwa anjako pa chuan ril ru siam nge anga ya he thil hi chu kapal zam mai lovang bai cheta ka kalpo ngai ma se tin pathian ne na inin do reng in achak nge chak angina in ngai tir cha ma se to pa chuan achak jok nge ani missionary pakhat chuan hazem kan rola biak in akal turin engtiklai pon ileng mintia hi kum thum top lamani hazem i local du chia lo ni point min hial hre su anti mitam takan ron lut renga enge adang lam na chu mihlim an tampha an hlim hanti top chu araw lo angin alanga ma se thlaraw lamai thil ti thei chu khove lai tluk chiat lai poi chung ri la thlamon nei kha chuti hnuwa chuan mi ten kan lalpa zui tu ini ti an hriang nakin dewa chuan kar te chuan tlan suawa boina ka to pha thei nge yang ti ngai to chuan biak in chunga tlan lu na hun second rei lo te kaneya ka chung te le ka thian ten kalu don nge don lo ti ka ngai to anga min ron mu lo nan a to pa chuan kalut ta a hnung lama ka thu Steve su platform a zai chunga taplai ka va muwa Peter te chu atlar malama thuin an tong traya mitam takin an ban te an phara heng mi hlim te hian an thlaraw nuna an thil ti a hian o thang kho kan hreve mi alo ke chu eng tiklai po dik ni du kha ka nia mi ril ru dik kha ka thut muna khan cho boin kom an thon thu te chu khol kham vek mai kan ring lo te lam khan min hip tlat mai box sia an hlimin an mi tui te tla hialani olalpa enge thil om zia in hnuai lama chuan ka chuka khochak lam hoi room ka zuk muwa ti chuan Islam danin chu biak ina chuan ka tong trai ta ni chu in biak ina khan muslim local in ron tong trai ta se engtin ngai tiang ka tong trai na khakala shereng a har chiang ani ka ngai to zong pon ka tap thei muslim kani na anga ka tong trai nun berani van lam ka ena thing thi chungin van lam ka ena olal pa tin an thil zir tir te khadik se tin ka tong trai Muhammad chu zol nei dik lo ani lo nan olal pa khuran hi dik ram se kati mi in ini an ti te chu ini ti te hi ka chung ri la chuan thin urna ron thoka pathian la ka hian thin rim ve to ngaim Carmen chuan te reng mai du tak i an khum teang ati chu churin na ni tlat kha kharin na kal kong ni tlat van lam chu hoin kum thum lai he boina min om tir hi vatimak em tin kum thum chung boina nein biak tur po nei lo min da hi vatimak em ivanun rong tak khati lai khan lalpa khoyang e om chuta tak chuan ka hreta chuan lam kha ka siam renga lalpa tu po chumi la ka in pe kati tin Quran telalpa min chel tu ini ka beisaya ini lo ani chuan isu hilal thut thlenga thu ani si chuan ani chu ka pandon ani
ka tong trai na tang chuan ka thawa ka thut na ngai boka chuan ka han let le a thlir ta ni ka hriat thei chin a voi khat na tan Christian te in khom na kolom pui masak berani o a ro pui lutuk kala ton ngai reng lo thilani thok le khata pathian wan lama cheng khan I tharau ne na imal lo sin ka mangai che haron tia enge an hril che ka hrelo tuin nge dor hril che ka hrelo thudik chu mangai nai ni ti hi avahlu em olalpa ala ming sang som kwa pakwa ka ngai tua mangai na reng atel lo kurana ala chuan enge du lo soifiana za chuang om tin ala chuan solna nei te mangai lo ala chuan bo chetu mangai lo ala chuan mangai lo ti za chuang om keipo mangai lo tangamin mangai em awangin afa pamal nei chun pek kani ti hian kut ka benga kan lom ani kan lom fo thin ma se kha kut beng ri kha in rem lo na ri beng cheng alo ni chuan eng tin nge tiang I chung ten lung oi lo na in an en che eng tin nge tiang thu tak ka hun to ding chuak turin I thin lunga chau ni lo I tak sapuma du thlanai siam anga ya eng tin nge niang ka thin lung chulal pa hne na ka hlana college te kan kala kum no pang te kan I lai khan asoya hian zia ka thiam jok katana har sadna lian ber chu Islam ma chona ni to khatiang khan kanung thai to silova biak ina ka kala tangani ni nuwa in chunga chovin Christian te hne na chuan thian teu kumthum lai ka lo sual to na hi kaning to tak zet lal I so hia om tak takani chuan thudik ka hriat angai ni katia hazem kan pui em mang che ma se hi min tiamang che ke chuan enge ni kalo ti maya tu ma hril su helai mun nen chuan adang lam de ni tiro mi te va hril ro amaro chu mi dili sa chuan ni lo Christian lim tak tu ma hne na soilo tura min ti tu te chungun takin ka ena min ring ro lo thon na tur eng ma om lo ve ka tia a chan chu ka khavin ka hoi sen thil chu a thleng chhota Indo pui lo thlenga America kan lo leta high school ka graduate ta ni inun kha herdang lamituma kanun chu hei hi college mingin in ka chwa san dona kha chan thatak ani thei dona wangin ina tanga hlat taka ka om nuwa chuta chuan ani ka hril chau don dar kar thum nuwa kan in thlun zom na tang chuan ka zalen ta kumtam tak ring tu ka lo ni ta Bible ka nei lova thalai pol ka nei lova biakin po ka nei lo ka hriat zong chu thil tam tak ka pal tlang to a tin Bible in min hril angin lal I suan min hmangaya abak chuna kina ti dana om chho ve mayang kapa hne na soidan tur thaber chu ka ngai tuana sa hle a ani chuan lo hola iu nau te rualin dora thok vero sikul chu ngai tua su atia kanin biak lai chuan dar ka thum kalin kanin hlat to a kanin hial puani lo point kan din mun chiang takin soipo ni la buaina om lo a sot lo ma se ka soya ngai si ti chuan ya ba ka lo ho thei lo katia a o chuaron ringin a thin rim tia hriata nat takin a tong tran ta ka soi chun zom hnala ka lo ho thei lo ke ma ta na nu na hun to a inun dan angin kanung thei to lo wani in hriat angin ka ta na khir ber chu Islam ma chon khani khatiang khan kanung thei to silo zalen taka pathian ta na nun ka dua ma se ka pa hne na chuan Christian ka ni to ti chu ka soi dot ngam lo ti nat bel kha ka du lo ni khati lai khan ka pa chu lom lo ti hriatin adang bom mai hei hi ka pa hne na ka thu thua om ka thlan ma sab berani kha college te takte doma khan ke main ka thua ka benga ria ring takin ka thina phu thil thleng zong ai to na hun kha ka du ma se hun om lo kapatan ka om na hun thleng turin dar kar thum tlan angai tun thlenga ka thil ton to te zinga he thil hi ala har sab ber mai kong kala than nge ngai ani ti ka hria kum enga moza chu ka hel to eng po thleng don se pathian zui ka thlan khani katana gets mani hun poimo chu hazem enge mawak khan om su enge ni wak hei hi zanlaya tuemo hian corona anthil zir chu muslim atanga chuak te chunga lek ko ta se Mohammed chuan an kal san chewani chuan ula in mu hun huna that ro ati
lal iswa ve thung chuan eng tikemonia mi ten an la thadang cheunga chung mi te chuan pathian rong an bolem on la tiang alo ti heng thu te hi ataka ka ring bokani kurani na sim thei lo ring lo tu tele abik takin mani thurin phat san tu te chunga dan an le dan en le na dar thalang that takani kurana thu inziak te chu mi that tu eng ti khun po sa thei tur chem ne na in ring reng angania van duai thlak takin chu chem chuan voitam tak mia sat to Muslim atanga chuak ini ani chuan khang thu te khan tha che tu manga an pathian tan rong an bole motin chanchin tha johana ziak ne na in mil takin kha chem pangkhinga tanga khan kha thuang deuh chia kha ka hreto atira chuan lali swa zirtir na chutlasik khovotin minti khurang hiania ma se kan han kuang kwa chia chuan khovel puma minjin kwaltir tu thli alo ni zokani chiang davin ka soidu Christian te jin kong chu amoi nge alom ma se achang chuan amoi lowa achang in an hoka achang chuan a rap thlaka achang chuan a tropa achang chuan khang zong kha tel vek ma se a tha vek ti hi hriau lakadu achan chu kha khalal iswan na in buan na ni thlat thudik ne na in sual eng tin ngei ti ka hrila cheu thu puan bung som panhi an ti dan kha ni tiang nima sela beram no thi sena wangle an hriat ti na thu wangin ani chu an hne a thi ngam khopin an nun nan ngai ne pa om zia ka hrilang cheu thi sena bolini oma chanchin thai roila puan chun zom zel tin thi ngam khopin an nun nan ngai ne boka ti hian martara thi vek ti na ni lovin thil dang an mangai ayana saddain lal i so an mangai ti na ni engwang mo katan chuan thi hi hlok na ni lal i so khai mau konga kallai khan abula mi pani tunge an ni po hrelo te chu ena lal i so an kowa ma se an be me kani ti chuan hrelo lal i so chuan an ni chu enin engwang nge in tra eng thil nge diklo ti na zota an ni chuan Nazareth lal i so chu ila hre ve ngai lo ani nge yang ani chu kan mu zo lo ani an tia Bible kan huangin lal i so na changa achan dan hi kadu tak zet achan chu hei hi biak ina kan om ang ni kathu soi hi chin chia reng ro nakin loka Islam sa khwa chuan thil in thlak me ka om kum khat le achan veliam ta khan lalpa mi pakhat chu kan hena alo kala hazem lalpan thil min mu tir atia enge tin kalo zot wata ani chuan lalpa chuan ISIS te hian lal i swalam nai turin mi te hruai don ani atia chu tharau thil ka hriat to te zinga ro pui ber pol ani ka hriat to china lalpa chu fakin omro se ti chuan kum khat nuwa Iraq rama pastor pakhat hian hazem eng thil nge thleng ka hrelo ISIS ho an lo lana tang khan kan biak in te chu lo khata in hlan thar na te kan ne ani atiani chu kan kong zo a hian ne chiana te oma in mudan adang mai thei Middle East mudan le helai America mudan thlengin ma se he hi to paron London tur chuani sheom tak le tuipui phone vel kara poni se ani kan hena oma wangin ka paltlang thei kha nge kha Islamina pek thei lo thil chuani hei hilal i swa hnung zui tu te chavinan nei thei chuani helaya puan in te Christian te chenna refugee ria book rang in son kwal to tlan chia thi kan du to lo an lo kalani chuan min tha ngai ti tu te chu hazem chu te chu depression ani chu in tiang ma se chanchin thazia rang zokani he thala khi sinjar tlanga biak inania sinjar tlanga hian IS fighter pakhat man omlo thupuan bung som pani chang som pakhatina soikha hi ne chiana ra phlak tak an tor zong te chu tuar ve turin ka tilo chewa olalpa in tor lo nge po ka be se helai huna zalen na ka chen te hinuam ka tia sa khwana ka zalen na te thleng hian ma se thil thleng thei chu hriam lokalin in biak in an ti chatheya inun an ti chia sak thei cha I Bible an hal sak thei che Muslim ni loin terrorist te zokin heng zong hian ti thei ma se thupon bung som pani chang som pakhat rin ngam nai ne ya ti hian soin ni ma sela beram no thi sena wangle an hriat tir na thuwa wangin ani chu an hne ni he cross hi puin kanun ke che to taka chuan ka danga ti chuan kan lalpa nem nge na nen chuan kan dam chuakanga kan in puan na le kan lali swathi senin kan mel ma te kan hne thei amen